ole tun tum chu karen om lo na hmuna pawh phone charge dan kan lo en ho dawn ni kan hmuh ang hian phone charger kan la anga tichuan karen a bih luhna kha ei ti hian kan phel a tichuan wire pahnih tawi te te i tla anga tichuan kan hmuh ang hian helai charge a bih luhnaah hian thlun zawm anga tiang hle taka thlun zawm tur a ni a a pahnih ah hian a hran ve ve a thlun zawm tur a ni tichuan i thlun zawm tawh hnuah hian glue i la anga i char het anga chuan blade pahnih a ngai bawk a blade hi a thar pahnih ngai dawn a tichuan chu blade pahnih chu nichina kan hmuh ang khan wire lehlam lehlamah khan blade ah khuan thlun zawm leh tur a ni tihian glue in nget takin juk char anga blade ah chuan kami wire tawi kha a hran ve ve in nget takin i thlun zawm leh ang tichuan blade ah kan han thlun zawm anga in tih at pal te awla fim khur tur a ni blade hi CNC a tichuan pakhat leh ah hian thlun zawm hle anga chumi hnuah magnet hi hmuh ar sa lem lo a chutah chuan magnet i la anga magnet bial kan hmuh ang hian hei hmuh tur tam mai ah tichuanin glue khan kulai ah khuan in char bet anga cheson lohna turin chuan tihian in char bet ve ve a huwa chungah khuan chungah hian dah tur a ni a tichuanin blade pawh hi magnet ah khuan tih bei ve ve tur a ni tichuanin tih bei anga chuan USB khami phone charger hrui a kha in la anga tihian phone ah charge dawn a ni hei hi tangkai ve em em mai a karen awm loh na hmunah pawh awlsam takin tihian i charge thei tawh dawn ni ti kha tun tuma phone charge awlsam dan a rawn tar lan theih a ni e.